Aw hello. Aw hello. A pu tluang a ni em aw. Aw ni e. Hei inchhiat tawh chungchang kan lo hria a, a pawi khawp mai a, zia lo khawp mai a, a chanchin te leh a thih dan chungchang vel te i hriat ang ang te min sawi sak thei ngem le? Thei e, tuna thi ta Sanghmingthanga hi sipai a nia maw? Umm. Umm Assam-ah Assam-ah Tinsukia an awm a. Umm. Chuan Hei a pa a pa nu hi tunkar nilai ni khan a boral a, kum 85 mi niin 92 niin a boral a. Chuan chumi thi a pi thi a lo haw an chah chhuah chu nia maw? Chuan a awmna hmun atang khan sipai hmun atang khan car in a lo hawng a, chuan Gauhati Rail station Mizo tawng takin sawi mai ang, a khaw pawn zawk a mi intia kan hriatthiam danin ah khan a awm a. Khami thleng khan car chu hmang a, chuan chumi atanga hla vak lovah chuan a thlen za a thlen tuk atanga a thlen zan atanga tuk tlai lamah khanin kawng thlangah bawlhhlawh paihna a ruang hi an chhar a maw? Chuan a ruang hmutute khanin group ah an post a, group ah khan amah hretute an lo awm hlauh a, a nupui a nupui Mami kha an rawn phone a, chuan chu chu a thih dan vel chu ania maw? Chuan nih leh han rinhlelh deuh te an nei em? Amah Rinhlelh pawh hi an nei chuang lo mi kut tuar a thi tih hi chu a chiang a maw? Postmortem result ah leh a taksa han en khan a ngal ru tliak a, a ban a ban a tliak bawk a. Tian a bekah hianin vuakna ni ngei tur kha a awm a, chuan a chhungte thu khulai zu thleng thla Vel lai pawh khan a bek a mi chu la thi reng a maw? A hmutu ten an tih dan chuan a taksa pawh hi a pilh hrep hrup mai an tia. I Pathian vel kha a nia kawng thlangah tikhan hnawm hnawk angin an lo paih der a ni. A va han pawi thin ve aw. Chuan i maw? I a thil neih vel te, a thil rawn hawn vel te lak an nei em? Aw engmah chan an nei lo va, i voter ID chu khawimaw laiah hianin a ak a, sipai ID zawk a nih chu, a sipai ID a kha i khawimaw lai hian a lo ak hlauh va, chu chu an lak mai a tih loh chu a hak a inthuam lai tih loh chuan la vek. Eee va han pawi thin vai ho an ni ngei tur a ngai ta tur aw. Ya aw. Nupui a nei tawh tur aw. Aw nupui nei fa pakhat an nei em aw. Umm an inhrang ve tawh em? Aw hei i buhbana awm kan nia buhbana chuan la inhrang lovin Aizawlah khuan a nupui te nen chuan in an luah. Aizawlah maw? Aw. Chuan Aizawlah chuan an chhungkua chuan an awm ve a ni maw? Aw, awm ve a. An helaia a awmna a inpui te a awmna pawhin inhrang ang chuan kan la ti lo an tia marawh chu i heta han haw chhoh zel kha a buaithlak avangin khulai khawn inluah tur ang inluah hrang mai chhungkhata inhrang pawh ni lova lo inluah hrang ang mai khan an lo an luah tir a maw? Tunah phei chuanin a nupui te pa te inah khan an awm lai tak a nia maw? A va han pawi thin ve aw. Chuan Aizawl atangin a rawn haw chhuahpui mek a tunah? Aw. Tunah hian an lo chhuak tawh ang. Mekin a tun darkar velah hi chuan maw? Aw aw aw. Buhban hi dar kua bawr vel leh dar kaw hnu hret vel a ni mai thei. Chiang takin kan sawi thei lawk. Kal kawngah hian an rawn din zeuh zeuh te kan han ring lo. An ding lo a nih pawn dar kaw hnu lamah chuanin zan dar kaw hnu lamah chuan an lo thlen theih kan beisei em aw. Umm. Valin an awm ve aw a. Chuan sipai hian engtir enge a tan tawh? Kum riat vel chu tang tawh ang. Umm umm umm. Chuan eh amah hi eng ang mizia nge le? Ah mizia zawi lampang deuh a ni. Tawng duh vak lo mi ze zawi deuh hlek a nia. Umm. A thlalak te kha kan lo hmu a, leinut awm lutuk a, a zia lo tak zet tun ang laiah Vairamah min sual tawh si pawisa kan nei tawh si lo a. Nia. An pui fanau te. Kan tia keini pawn zanah te lo che tla lo se, mahnin che tla lo se, tiang hi tawk lo ang a te kan lo tia zanah khan a la thleng a thleng phei sia maw? Enge ho tih kha zanah thleng phei ni maw? Zanah khanin rail station kha thleng phei a nih hmel a maw? Chuan an tei hawi vel nge nianga an thlem chhuak nge niang rail station Atanga chuan a hla vak lo an ti an thihna a thihna chu maw? Tin amah hi a hmanhmawh ve deuh uai me an zan hun hunung zan thumna vela kha rawn nan ve te hi a tum a nih hmel a maw? Tia hmanhmawh si a kha zanah khan a lo kal a nih hmel a maw? Chuan car chu ama car ni loin mi car a rawn hmang tihna a ni maw? Aw, mi car a hire a nih hmel a maw? Umm, chuan Guwahati ah chuan a rawn thleng ta a. Aw. Kalpui nei sela chuan a tawk lo ang a tawraw? Nia, tawh loh kan ring deuh. Umm, mahni a ni lo pawn chhunah te, chhun pachangah te ni ta sela maw? Umm. Tiang khan kan rilru chu a lo awm. Chuan zan en tlaivar pui anga naktuk an vui liam anga. Aw. Aw. A va han pawi tak em a nupui fanau te leh chhung te an va lainat awm ve aw. Aw an lainat awm la naupang bawk sia. Nia kum engzah nge kha? Kum 30 chuang chu nia. 35 bawr vel a niang. Vanglai hun tak tak ang kha. Aw. A ni ta maw? Nia. E kan lainat lutuk e. Heti ang a han tawh a chhung leh kuah te in van ka ngawih thlak awm tak e aw. Nia. Hei a karah a pi thi karah ni hnih khat chauh a tla mai a maw? Amah thi ve leh bawk si in hei ruang ruang in a zui zat mai a. Leh nghal nghal chuan aw. A pi thi leh amah in khat a cheng an la nia ti hian kan buai khawp mai kan veng pawh chhungkhat laina te pawh kan buai a khaw chhung ami zawng zawng hi kan buai khawp mai. Umm a ni dawn lutuk ringawt in buai dan lah kha an chhungkua kha an leinat awm ropui si ka tih ang chi chhiat han tawh na bawl bik a kha maw. Aw. Awle a lawmawm lutuk hun tha tak min lo siam sak thei a chanchin kim chang te kha kan lo hriat phah thei a kan lawm lutuk hi aw ka pu aw. Kei pawh ka lawm e. Umm phawt aw.